clear tu te in zavine se bai kan book le avek chawa video tharnen kan no let le thaya tun chuma kan movie recap clear how tur hi guting marry me Korean drama ti khania Hmuhnawm don ema wangin video I khongai taka minlo like ka minlo share saka Hmuhnawm kan ti lo te ka comment section lampanga khan minlo nut se sak ve ngai turin kan som ngal chewani ole tuna chuan movie recap lampanga kan lut tranang pasal hualin phat sana wangin designer pakhat chuan a in le lo achan pha veka Base na thar nen bultan thatle nan in nei thar te tan in nuam tak lu thei an offer na chuan ain ziak lut ve ro ya ma se chu milo man dong tur chuan pasal anei phot angai thung si chumi awang chuan ni som ko chung alema in nei na mi pakhat chung ko hausa pa ngai ve tak pasal hual hlui ne na ming inang chia chu ain zia lo pui ve topa an pahnih chuan nupa ang chia hun an man chhota ka wangin an rinlok mi lovin anin kara chuan indu ton na alo piang chhotan don ani an nun hluya an hliam tonte in tuam dam sak tonin mangaina dik tak omzia an hriat chhuah pha ta bok episode 1 na le 2 na kan ngai thak chun zom ngalang Mary chuan anin nei hun tur chu nga khlel takin a thli renga anin nei hun a hnai paule a phur tel telamoti mai turani ama chuan an zung bun tur tele honeymoon an mana tur te chu angai tu a fel vek angaya a chan chu a pasal hual chu a na a boy em wangani chutia Mary in neina tur thil wanga a boy em lai chuan a pasal hual ero chu nula dang laka nuam alo tol mai thunga a pasal hual a bial nu chuan engdang ngai tu lovin an lovin fop mol renga chuti mek lai chuan Mary hne na train message sia donga ani chuan meeting ala boy thu a chan zo nu chuan a phone chu a off chun zom ngal boka Mary chu konga akalak lo lai chuan mi pakhatin aron suwa flyer pakhat hi a pe bok Mary ro chuan enzui chuang lo chuan alave mai boka ina ho hnuah anin lu turte ati fel lai chuan anu hian alo kola Mary chuan anin neina tur engkim ama ina a boy pui vek angai chu anin thu te shil mola chu baka an boy na tizual turin a pasalanu chuan hotel changkang taka lomadu thu alo shil bok nen ain lo man te po anu hnen atangin apuk angai bok sia achan po apasalin engma tha a thola mai baka poisa engma apengai bok si lo nen aril ru a boy ema anu chuan tur sham turle zaom taka omchun zom zel turin acha ve bok Mary chuan apasal hual du zong hlir ati awangin nupui le maunu thatakani tur thu chu anu ashil boka apasal hual room ati failai chuan chuata bengbe ama ta nilo chu a hmuwa khum chu ain zui ngal bok chuta mecha sama hmuwa chu khuma chuan mutpo alamut ngai lo wangin midang samzai ani ti chiang takin a hre chuak bok atu ka chuan apasal hual hnena chuan mecha pakhat jeni ti athalak like le comment reng tu aumani ti a hriat thuashila apasal hual chuan a tho puinu mai ani thuina chang vat bok Mary chuan du tok mai lovin an mudun le dun lo azo pa in do kana abeng be char chu a the chuak zuya a phone na chuakin jeni thalaka khatiang che beng be abe na kha a hmu ngal bok apasal hual chuan dotin a phakwal ngal zunga company training an nei na a thopal ani arin thu a soi chuan Mary chuan jeni nen chau chuan training chu an kalani ti fin fi na alo nei le thap boka Mary chuan office a kalin thudik soi chu a shelo thu a soi nu chuan a pasal hual po chuan a phakwal ngam ta bik lova ma se jeni chu an panin kara bultan tua chuan a pu dei thungani Mary chuan an panin kar chu ti to padu thu a soi chuan a pasal hual chuan a in thiam lo thu le engkim a that vek to tur thu chuan a in tiam mola chu baka anin then ani chuan a ming chiat mai baka a chungte an ming chetel tur chu angai ngam lo wangin Mary chu then lo turin angen loma chuti mek lai chuan jeni message chu lo thlengin amut korpek a hak na thalak chu alo thon zuya a ina kal tur chuan alo som zui bokani Mary chuan phone lak sak atum lain chuata chuan atlapal hlo maya chutia Mary lak atum lai takin a pasal hual chuan a ke in Mary kut chu arab ta chiam mai chuta tak chuan Mary chu in sum zo tabik lovin a pasal hual om dan ten om tak alo shia druk chu a soi chuak ta veka Jenny in company alo join tira changa chuan lam neu ane nga sot ziate a chu apianga a phone off baka pian cham le anniversary te thlengin engma ngai sak to lo thu chu a soi chuaka chu mai baka anin nei na tura a thom no zungbun le anin nei na thil zong ama avekin engkim a boy pui chu sheom ati thu a soi chuak bok kumnga chung anin ngai zona chu to ka ti thu a shil chun zom ngal mak boka Mary in a chua san ma chuan a pasal hual chu phubalak nan ti in do kan in tur om chuan a hmaya chuan thei in a chua san zui ta ngal ani
chuti mek lai chuan uju hmun danga le khazir kum thum vel ombo to chu korea lampanin aron ho meka api chuan lo bia in angai to thu tele in lampan ding ngal tur hian alo cha uju hi anu le pain an boral san ma wangin api hian ain kol selian ani uju po puitling alo ni veta ka chuan an sum do na en kol chhun zom turin adu boka uju achu le khazir reng renga hun mang ani awangin sum do na en kol zom ngal chu ape big lo wangin chol mang turin azin chuak le ngala jangjang khuwa chuan indi thoveng turin akala ahma inti limna hun anei lo ema wangin achak zonga piang chu ati chhun zom ngal zat bok tha aliam zet nu chuan Mary le apasal hual po in thena le kha ti fel turin kot lama chuan an kalta a anti fel zo nu chuan thatak in thenan du thu chu apasal chuan a shil ma se Mary chuan athu soi chungai saklovin akal san zuya apasal hual bula chuan rirunat mel lo takin langma se chungrila tak chuan ana ve hleni ma se Mary chu inti pachang sham shamin apasal hual tel lo chuan am adin suale chu atum ru hle a awan duaina bel cha turin Mary chunga chuan thil theng a om le ta a in lu amek chu anei tu tenen buaina nein police a chuan anin lan angaya anin son chuak nga lo ani phei chuan legal notice an don tur thu chu an lo hril bok manmo takin apasal hual chu akol ngala ma se apasal hual chuan anin tha fel to awangin engma ti thei anei to lo thuin lo chang mak mai tuma in ngana tur nei lo chu aril ru ti zi omnan zu a in theu tarengot mai chuti aril ruha taka om lai chuan anu chuan lo kolin apasal hual te tana chome asiam sak thu hi aron shila Mary chuan anin neina tur an su le thu po chu shilngam lovin anu nena chuan ngai dam adil ringot ani bara tang chuan roi tak chungin Mary chu achuaka konga po chuan akal that theilo awangin uju motor ron khal mek chuan Mary chu atai pal lau maya uju chu boy pui tu le ngai dam dil turin achuak ngala ma se Mary chuan anat lo thuin lo chang vata enge mopala in en kol na alo mo palta ka tin uju chuan a number chu Mary phone a chuan atai pa Mary in an encian chuan apasal hual hluinen khan an hming ainang chia chi ani ti chu azuk muin mak ati hle Mary chu alo rui ve deuh bok nen uju chu apasal hual angin a mutatlat maya athin rim lutuk in sum zolo chuan abiang abeng taringot mai chu mai chu du tok lovin ala an khum zui zel bokani uju chuan Mary thil soi chu a she thiam lo hle a ati ngai na shelo chuan in en kol nana amamo zat azot Mary chuan million za lai alo la deal zui boka uju chu kara lut kalin tlan chiat san atuma Mary chuan akar kong khar chu hongin achuang ve zela uju chuan no chuak le in an pan in kholaya chuan anin ti boina satamai Mary chuan chuti anin namson vel na chuan kekta si atut pal hlau maya damdo in lama uju chuan a hruai ngal amonga chuan cactus thling som pasari vel za chulutin damdo ina chuan an lo lak chhuah sak ngala chuti lai chuan Dr. Jin Jayang uju thian hlui chu alo duty a ani chuan uju hnena chuan abial nu ani arin thu asoin uju chuan mei chazurui kongsir a mu mai mai ni thuina chang thuaya Dr. chuan rem changa lo la in coffee in puya chuan a som zui ma se uju chuan anin hnuai lama Mary na ti mel taka akalai mu chuan nidanga ain pui tur thu soin akal san zui ta ni uju chuan Mary chu aphur ho le a ma se among chu alanat ema wangin thut ba ngai pon a thu theilo uju hnena chuan ache dan moilo taka wangin ngai dam adil zui mol mola nunglam hoya thureng ani awangin alu a haidewa tuipui kambula chuan an ding le ri chuta chuan ni alo chuak mek bok Mary chu in ngai tu harin anun hluite thei ngila beisina tharnen malampan turin aril ru asiam felta a Mary chuan lom thu soinan poisa pek an tumin uju chuan engma soilovin akal san ta zo kani chuti mek lain mol pakhata chuan kumsom thum tin lomna wedding festival an lo mang meka chu festival a chuan nupa ni mai to turte tan ticket an buat seya alo mana po villa nuam le changkang tak billion nga huang vela sak chu ani ma se chu ticket an siam chu siam tulam ten du sak bik thansa an lo nei lok diam to a an mayor wa anu chu an than lok sa ani awangin mall manager sungu chuan a korban chunga chuan chu ticket chu thukru in a hriat pol lo nan atlang sir a thlep boka ma se van doi thak tak main ticket pot tura a zen lu chuan a ticket korban ada lok sa chu a thlau pal ta hlau maya
ticket dang nen chuan hriat hran a har to ema wangin adap kol ngar ngara van nei in ti chung takin atlang sirin thlep ve chu adap fulawa lom taka anlak chu hnuah chuan mayar wa nu chu nilovin Mary zok chu alo ni ta dei mai mol lampang chuan Mary chu kolin grand prize an siam chu adon thu an thil ta a chu thu an hriat chuan Mary chuan mak ti takin amut na tang chuan a tho chuak ngal zota angai tuana khamula kalaya ticket ron peringot tu kha the chuak ngalin kha ticket athak don khan atlang chu thep zawin tong traina nen athak thlapa wa nei na chu achan pha ta ni Mary chu event manager chuan ron be in document fin fi angai te thon turin aron shila manmo takin anin thena le kha online an apply chu ain ngal wata wa nei thak takin an lo la process lo hlo mai pasal nei angin system a chuan alo la om lovani event director song hianan Mary document ain fi hnu chuan a document te chu a fill file vek thule lomandong tura qualified ani ti shema se zo na anei ngal wata a chan chu Mary lomandon na apasal chu a mu ve du thuashil Mary chuan azin bo thuin chang ma se seng hian chuan awarding ceremony a chuan an pahnia an kalangai thu chu a shila Mary chu aril ru a buai pha hle ani a pasal hlui chu message a thona a pasal hlui chuan Mary message a mu rual chuan Mary chu a block zui ngala chutia Mary ril ruha taka omlain gu chuwa a pasal hual hlui nena hming inang chia chu a re chuak wata ngai tuana thar anei pha bokani gu chuwa chu tui taka amut lain mangchia anaya accident an to na anu le pate an thi pha na chu muin a har chuak zui ngal chu tiang mangchia chu hun rei to takatanga alo nei to ani awangin sleeping pills e lo chuan amu thei tak tak to ngai lovani Mary chuan wu chu chu arwa mana chuan telle tel lo tur aril ru ain sual boina sa hleya du than tur dang anei bik lo wangin wu chu kol topin in mu puya chuan asom ta top mai anin hmuna chuan Mary chuan wu chu za po don lovin nupui anei le nei lo zota Uju chuan anei lo thuin alo chang ve wat bok chuti an ngoi dun reng nu chuan Mary chuan ka pasal ini thengem tin azota phong maya soifia ngalin apasal tak tak ang po ni lovin apasalanga om mai angai thu chu soi Uju chuan makti ang reng tak chuan a en reng rengota Mary chu tho san zui atum ngal bok Mary chuan lo dangin kutsui mevin atran puina amamo thule ama chau chu amirin om chun ani ri awangin apasal anga om tur chuan chan thatak wanga mamo ani thuashila Mary chuan tun in rin nia chuan mola dar thuma apasal anga local velok tur adu thu ashilani Uju chuan ngai tuna thalo tak nei zui ngalin inbum na mai ani arin thu asoi zui ngala chutiang inbum na tello turle napangai tak thok zok turashilin achua san zui tabok Madam Philman chuan Wuju chu marketing department na director thak turin aloda filsa thlap towa akezen yangsu thak turin adu thulo soime ka yangsu nu chu lom lo hle in afapa chu tianga an lu alan mai tur chu anial na sa hleya an pi ber chuan yangsu an company ain kol hnuah an sales lak niam thu ta chu ashila voidam tak chance an pek nu po a ma ason theilo wangin thak me that thoina chang zuini Yangsu nu chu meeting an zo nu chuan apasal nena chuan kalvatin an pi ber thutluk na chu ashila apasal chuan Wuju la Yangsu chu in elna thazok an nei theinan in thak chu apoi ti lo thuin lo chang nei thung Yangsu nu chuan an fapa po chan theilo anga in alung oi lo hleni ginza yang chu ren lo tak main Wuju nena tangin kol adonga ahma alo tiam to angin coffee in puya chuan aron som Zayang chuan Wuju chu alo du ruk na arai tu awangin alom hleya manmo takin Wuju omna lam chu apan ngal vata Wuju chuan api alo en kol thina wangin lom thu ashil pa bok Zayang chuan fiam thu pa in amau ani lo chuan ain kol reng thei arin lo thu chu asoi zewa Wuju chuan Yangsu idu ani lo mo tin an fiam zui ve boka Zayang chuan afiam thu asia thiam lo awang chuan asoi zom ta chuang lo chutia anti ti mek lai chuan no pang pakhat churon tlanin aron tlupal taringot maya Wuju chuan chu no pang te beka in khai no telem chuan ano pan lai asia chhuwa tir ngal zoka Wuju ten accident an toa hospital anom lain khami ang chia no telem kha mecha pakhat hnen na tangin adong to ani ti asha chuak ngal wat bok Jayang hnen a chuan khadiang ki chen leina tur asia le shiat lo azo pa in atana apoimo thu asoi tel zawa
Zayang chuan amang I masaber hne na changa adon ani arin thuin lo chang. Ma se u ju chuan apetu chu asia thei to lo baka aming tak ngial po asia to lo thu chu asoya.